Umm tunah hianin hei lo ah ka va fe ve a hei ka vawi hnih fe na ania kum in a chuvang chuanin ka zai ve dawn a ni buh hi umm tunah an zai zo zel i pe nge nge tur hnathawh pahin ti hian zai tur a nia umm ka zai em lo comment rawh ti khan. Ngah thingpui ka in lawk lawk a. Ti hian tih tur a nia chuanin a tawm hi ti hian kan lang a buh zai te chu e ti hian kan let thek ang chuan tin a karah kan zep ang a a ka lo zai mai ni hi. Zai zel ang het aw hei hi kan buh zaina hi fava a nia fava ah fava hi hreipui aiin a te zawk a mahse ih buh zai nan chuanin hreipui aiin a hman tlak zawk a chuvang chuanin umm thu ropui deuh a awm a fava hreipui aia te zawk hi buh zai nan a tangkai zawk a chutiang deuh bawk chuan nang pawh mi ropui ni lo thei a mi hausa pawh ni lo thei a mahse nang aia lian zawk ai khan thil tih theihna leh tangkai theihna i nei a ni chu chu he favah nun atang hianin a chiang em em a ni. Chuan chuti lai erawh chuan hreipui thil tih thei kha ti thei bik chuang lo va, kan tangkaina hmunah kan theihna hmunah theuh hianin ropui takin kan awm thei vek a ni. Tumah hi insit a in en hniam tur kan awm lo tih kha kan sawi pah bawk a ni. Kan at zel ang. Umm ka piah sawn mama a awm a, lang phai maw hrelo a. Buh zai chak dan ber chu chak deuh in zai ila a ni mai. Aw formula tam lo khawp mai. Saw kan ral leh lamah sawnin Koa thana te an awm a, an nupa in khut a hun bung a, eng eng tih tih ber ni ang aw? Eng eng sawi deuh ber Koa than? Congress aw Congress chhungkua an nia, Tuichang helai constituency ah hianin Pu Sir Hriatpuia Hills Gate te Student outlook te ah khatiang chi lo buaipui hrep tawh te leh gas chungchanga hma lakna te phei chu umm Mizoram hriat hlawh khawp kha ania kha pa kha a rawn ding a Congress ah chu pa chu an sawi a nih chu khu lamah chuan keini lam chu hei youtube content lam ringawt a ni kan lo buaipui ni hnathawh pah pawn umm tilai hian ka nu awm bawk a ka nu pawh kan rawn ti lang ang. Nakinah zai zel dawn ni ka thak nga ka thak sep sep kawr bam bul te ka lo ha hei kan lo lo ti lah huan ania hei pandal a inzar hi sap thei huan tur ania sap thei huan ah hei a kum khat nan buh kan han ching ani umm buh hi chu chin zel tlak tawh lo ang. Sap thei huanah a kum khat na ni bawk nen kan tia buh hi chin tel a ni. In ka hria deuh ber a na. Thu lo khawpa kan chhungkua hian kan chhungkaw administration hi ka hre lo khawpa. An ti zel dawn a ni tunah hian maw an ti zel ang. Ka nu pawh a rawn lang ang nakinah. Hianin mahnia naupang naupang han tih la higher hoin assignment min lo tihsak teh kan thiam lo an tia Mizo lo neih dan chungchang chu chu an sawi ange lo vah a ni lo lo number pawh a nia ram an en a chutah chuanin eh zirlai tan a tangkai kan sawi ange lo an en a. Number an pawt a an chhang a chumi zawhah lo an en a lo an en zawhah aw lo an en pah khan ri te an sat fel a Chuan an vat zui a, chapchar awl len lai chapchar kha a rawn nia, chu chu hmanlai a chapchar kut an hman hun kha a ni a, February thla a ni ta a, chumi zawh an hal a, kangvar chuan kangvar tuk atangin nu ten ai chi te an thlak a, tikhan Mizo lo neih dan chu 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 a ni deuh mai, chuan hlo an han thlo a, hlo thluah khan nupui. Hnuhhram, a thual, a thial te awm tawh ka nu. A thial zawh ah a be thet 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 a ni ang. A thet thet aw a leng der te kha a ni chho a. Chuan pawl aw buh ah hei buh zai hi a ni leh ta tunah hianin October thla ah buh kan zai hei eng buh nge kan buh hi maw. Phul buh a ni. Kan zaia hi kan bua hi phul buh nia. Chuan hei hi a hma nge a tlai nge? A lai a ni hi a hma. Aw a hma lo a tlai chuang lo a, a hun tawk vel chiah a nih chu. An zai mek a ni. Hei tir zai sap thei zamna tur vel hi Mama leh Koreman an kaih thin a. Kaih nasa hei then chu tlem in lo hniam mah mah hret te a awm a. Umm ka chhungte ka dawm chhuak a ni vawiinah hian an zai zo thei si lo ka tel lo chuanin ka va telpui a ni maw. Va tha em ve aw. Ka la lang em? Aw ka la lang zel. Thing a va ding nasa ve in ti maithei a. Sawi tuang khanin ah sap thei hmun a nia. Sap thei ho zam kual chhohna tur a ni. Umm chuvanga thingpawi zuah lui sung kan ni maw? An tel leng e. A thenah hi chuanin a zai chauh an awm a, tel tu ten an um a, khatiang kha a ni thin a mahse keini chu a zim a, a zim te ania a intel nghal a ni keimahni maw. Hei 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 ka chau lo ania. A hu ho deuh hian kan dang e heta mi hi ka nu nia ka kum engzai a nih kha kum sawmruk leh pa sarih vel ni tawh a ni la thawk kau kau mai. Hei then hi lo kawi sawi deuh a ni hi buh hi bawk a na chuanin khu lamah mama ding vunga eng nge ro rel dan tur hi kan nghak a ni khawi lai nge kan tih leh dawn tih vel e helai hei thlam thlang vel hi kan ti leh dawn a ni. Umm aw khu lam khu ri te nupa pawh khutah mawng a khu hu aw an ni pawh saw saw thir zai an kaih a eh a nuam hran lo ve aw eh lo inbe bawrh bawrh ru aw nupa pawh kha hei keini khan ri leng leng mai nia. Kawr ban bur ka lo ha ka thak sep sep mai a hei ka beng te thak a ni chinai kuva ka ei zo daih bawk sia chinai te kha in bel ila tha tur nia mama zai lai kan la ve ang tunah umm Singapore lam ten buh zai chak kan thiam an lo en ang umm Singapore lam ten an lo en tur a ngai ila. Singapore chuan saw hei helai zau hei hei zim te te ania eh tin khat hmun tang tang ang chauh vel kha ania keini pawh hi saw saw mi thing ding sang saw sawmi hnuai mi saw sawh thing a niin ka hria a sawmi atanga tia phei hemi kawr zaiah zel a phei a khu khu lai teh khu ni mai a ti teh kha a ni mai a umm huan ang lek a ni huan ram zim te a ni. Ka nu pawh eee chau tawh a nia tle hlar tawh mai. Hmm hetah hian camera kan dang a kan zai kan la leh ang umm umm kan ti leh ang hei kan huan hi hnai emaw minute sawm vel kan tlan a bike in a minute sawm pawh ka rawn tlan lo in ka hria chung vel aiah chung vel chu a ni. Lai te chu hniam hret a ni hi mawle duain aw. Min mu thei. Ui, hi ka lang lo mawni. Thingtlang pa thingtlang pa An then hi lo tlu kalh ve nasa hle mai a. A tukalh nasa hle a ni. Then hi maw ven a. Umm. Hmiar hmiar. Hemi kan huan tho zeuh zeuh peih tan hian neih theih kan ni kan unau hian maw vacancy awm ve ve tur a ngai ila aw in la no ngiak nguak chu kan phu lo a nih tak ber chu hemi kan lo hi thlawh zeuh zeuh ngai dawn a kan huan hi thlawh zeuh zeuh a sam a sam zawng nge ni dawn ni ngaih dawn avangin. Aw ti hian sap thei chu hei hi ni ta hei hi a lo kawi daih a ni heti hian hei hi mitthing ah te hian tian a in bat chho ang a chuan tarang hian zam dawn a ni rah dawn ta tih na in chu sap thei sap thei hi sap ho chuanin mizo thei an ti daih. Sap thei an ti ve lo a mizo thei an ti daih a ni sap ho chu tian maw a kawr ve um buh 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 a ni e phul buh a nih chu phul buh. Phul bu thing hi a rum duh khawp a, rum ul mai dawn a ni. Tu tu te emaw hmel ang deuhin rum ul mai dawn a ni. Eee hei tai sazu kua a awm a mahse a awm lo ang sazu a awm maithei bawk. Eng sazu la bei maw a awm dawn nih chu hei hetai khi tak hi a hlet a awm nghal bawk a. Sazu kua kan explain leh lawk ang aw hei sazu kua ania hei thing bulah. A bel lutuk lo awm lo mai thei a awm mai thei bawk a hei hi nia hlet kan tih chu hei chhaka hi hei e heta mi hlet hi tha deuh a mahse awm ang em. A inzawm ang hei nen hian han la ila han ur chhin ila tah hian a khu chhuak luah luah ang ka ring tlat umm hetang kan laih khanin a hlet te hla deuh an nei a chu chu an tlan chhuak daih zel a nia umm chu zawt chu ni chu zawng chu ni e hawle pangngai deuh hlek in kan ti leng e aw minute rei lo tak hun a lo awmin ka hria umm le bye bye rih phawt ule min lo en tute zawng zawng kha. In za vai a chungah van a awm e umm.